Lana kum samlia upa zertir tu hian antual chung high school pakhata zertir tu na athok meka apasal le anfanu pakhanin an khosa tlai khat chu khuma amuza lai an pain vakwa atum chuan alo du lo atuka chuan no pangte chu te sanei tira tes kal phung tu te hril fian hu chuan thathayang bera ti tur chuan du sakna a hlan hloma naw pang zong zong an zinga mi thar ti lo chuan an quiz paper a chuan an chhana an ziak talhoma chupa ming chu benia ani a paper a chuan engma a ziak du lo tlat mai zona chhan ai chuan lana I chu I tak hian a thlir deuh maya lana I chuan huma se engma chu a soilem lo a thil ti lai chu a chhun zom le a school bana afanu preschool atang a hroi ho tur akal chuan beni chu a winian lo in fiam hi ava muwa reivak lo chung chu han thlir deuh wangwanga atuka class alak lai chuan no pang pakhat hian presentation a pek lai chu ngun takin anghai thla a ma se hnunglama thu hmeichhia pahnih tenui ker ri chuan class kal lai chu ati buai class chu an ngai ven lo ni om tak hian an phone a chuan thil engemaw hian ena lana chuan an phone da class aril ru pe tura ti chuan an beng khon lo kher mai anom pa ngai chuan an lom chewa lana I thian ur chuan hremna tan an phone chu lak sak meiche pakhat chuan a pe ve maya pakhat chuan pedu loin fiam thu thonan a manga chuta chu lai no pang zong zong chuan ano noi pui lana chuan class ata chu an not chuak ta chutianga boina an nei lai chuan beni chu alo thin ur mel hle class alak zoa teacher room a thing puin tura alu chuan tukvera tang chuan class alak lai a za lo taka lo cheibol tu tuemo chu tuemo in ati boi lai hi a muwa chupa chuan chonu bek chu leya pahin a cycle po chu kong sira a paisaka chuno pang chu tu dang nilowin beni chu ani an zerte tu nu aza lo ema wangin phuba alak sakhi alo ni a zerte tu dang po chu lo lut fe in lana chuan a class omdan zong zong le beni mi semak tak te chu alo soipuya ma se an lo in mel novel kha chu a hrilem lo lana chuan beni chu a fala motor chuan a kowa kongka an kharwal chuan an pahni in kara chuan in hibna lo pianga pangai taka om tumin lana chuan beni chu a school thar chu angai na em ti te azota ma se beni chuan nel om lo tak hian alaka enge adu ti chu han zot let ve a lana chuan classa ati chhebik lu tuk le zirlai dang ati du da chu avei thu asoya an in biak lai chuan lana chuan ti phal thil thuin beni mal chunga chuan akut awangat palhlau beni chu aron khisuk lana chuan angai ven ani aringa lana chuan alaka tangin enge abei sei ti in a han zo chuan beni chuan mintan pui thein ai nei lo ti point alo nei khum suka lana I chuan zana a student te test a envel chuan beni chuan midang tenen khai khilin ati chle ti a riat chuan tan puya duwa atuka chuan dan pa ngai angin class hala le class a chhuwa san don chuan beni bek chu chhuat a tla hian a muwa a chhara a han hon chuan beni kolum hi alo uma anim veng no chuan kum sam pasari vela upa zuna chuan a wai ta tlat mai restroom a in phi har tura kal chu beni chuan aron zoi ruwa beni alo lut ve ti a mu chuan a phude ui beni chuan ni phungpa ngai pelin aron zu tana lana po chuan loma ti mel le ma se an tan thaber chu thil chu an pahni in kara thleng mi lo turani ti chu hrila ma se beni chuan angai sak lem lo beni chuan ngai sak lem lo chuan ate chhun jom zela beni laka a in phal rai don tak nial hnu chuan tol hnungin chu thil chu an ti non a thiang to lo ti le chu tiang zong a khoi le chuan a hno chho tur thuin awawa atuka class alak lai chuan thei to pin class haril ru pe ka tum na a aril ru la peng tu anom tlat naw pang te chu te sa nei tir chuan beni chuan engma aziak velawa
class ala zo a ho tur chu beni chuan ron pan hnain tlai lama an thil ti tura chuan ron som ve a ma se ani chuan tlang takin alo hnar anin kara thil thleng eng po chu thleng non to ro tu le ti pal thil thuar thleng ani ti asoya akar apa na lam apan phei chuan akar chu chevom khom ang mai hian oma tu nge chu thil chu lo ti ang ti a han hoi kwal vel chuan tu ma ang mai lo atopa chuan beni a som na hnola wangin beni an phubala na atan ati ani aring ta nakina afanu lam tura akal chuan mi panau pang rol khat hi an lo khoma an zinga pakhat chuan wuri dum a haga wang chuan beni ani aringa ma se awat chian chuang lo ina a ho chuan pangpar te khoin aril ru kalpen tiuna tur azonga epasal alo ho chuan akar chebuya awm na chan chu an zota kong serialize tan hai taka atlan wang ani tina soya lapasal chuan ring hal deuh chung chuan laistan in chu tiang chuan ati chedo nem ni tina zot let ve a ma se chu thil wanga thlenga ni tina tang ve tlat chu anin bian an nel omlo zet an zo hnu chuan apasal po chuan ina alu sana atu ka chuan askol na pangte assignment dang ani tirlia chu assignment a chuan internship nei tura an qualify chan zia chuani zona nei anom chuan zo turin a hril hlom boka beni chu ron ban phara chimom deuh hian a ron noya na motorin chu tiang thleng an tianga yam ni tin mai nei deuh hian a ron fiama chu chuan la na at thin rim hle beni bek chu pona the chhuak pha in class chu chhuwa chan tur chuan atia chu vele no pangdang zong te po chu beni lamal an lo tang ve hloma no pang pakhat phei chuan dastarin blackboard aron vom chu thil te thlen no chuan la na po chu class chhuwa sanin a ho dai atuk zinga chuan ram hnuaya zing tlan turin a chhuaka ma se mi tu emo hian an zui ni hian a hria adina a han hoi kwal vel chuan tu ma a hulem lo ina thlen chuan a fanu thon thu a chiao saka chuti lai vel chuan phone aron ria alaka biak atum chuan changle tu omloin ainda chutianga voitam fe om no chuan beni an aron chai ani aringa atuwa class la tura akal chuan class sunga beni thuam mo chuan a om anuam lo tak zet an ho to pa hena chuan anam lo thu soin chuni chu class lak lo atuma in a thlen chuan a pasal chuan iwaran homa ve tia azo chuan ando thlin anau pangte interview anei tira a homa thei pha tina soya atu zinga afano skula awada no chuan loi kama in khal phein achunga thil thlengmek ta chu angai tuan ti thoveng tura museum a kalatum museum mi ko no moi tak te ayan ve lai chuan beni aron lang thut beni chuan akalna pianga alo zui vezel hi alo nia achi ai tak zet chulai mun chua san tur chuan stepa achuk thathuaya beni po chuan aron zui ve elevator in khai thlak atum chuan kongka ain khar fel man ma in beni chu aron in zablut man ram an pani chuan li fa chuan anom don taran mei beni chuan class ha lo kal le ro ati chuan engma beni chuan class ha lo kal le ro ati chuan engtin ma achang lo beni chuan an malis tan vela beni chuan a hip tak zet beni chuan a hip tak zet awang chuan adang lo lan ai zokin vakia satum chuan beni chuan alo dang ma se beni chuan a hmong vel an kis pa chuan elevator chhunga chuan ain malis kwal vela ina thlen chuan a pasal hna zana momang thalo tak anei thuwa hrila an chung kwa tuipuya anom lai chuan lanai chuan tuya atlak thu le tuiluang chu chak ema wangin a pasal tangial point a chan chhuwa thelu thuwa hrila chu thuwa soilai chuan alung nur tak zet a pasal chuan alo hnema atu zinga azing tlan chu loi kama dingin loya olung avam lu pa chuan thil engemaw arwa mana school at hen chuan class alun nga lo chuan head office akala
chuta naupang ten an ma chhon mei to tur final exam khoi son chula in Benny kor chunga chuan a thu kurwa lana I staff room a thut lai chuan Benny chu security guard ten a thil ruk wanga an man chu a hmuwa a hlim tak zet Benny wangin har chana nei to ngai lawang lana le a pasal chu antila an thema thai lai hi alo lang le a ma se thok le khata a pasal chu bo hut lana chu chi ai tak zet a han tre chi maya chu ve le a pasal chu aron lang le hlol mang chia dang anei le ani mel le thil eng kim akal tluang tan viewin alang ma se ni eng emazat aliam no chuan lana chuan Benny chu angai le tan tlat bathroom le elevator a anin mali slai vel chu angai toilet newa a mel du om tak po chu angai tak zet a to ba phei chuan no panun man pui thleng angai to thlenga ni khat chu le khabudora a fanut han thobu le sak tura akal chu dora chwa san don chuan a fanut a mazo tat lo chu me cheno pangte chu mu har tak zet do nei tu te le police te apun no chuan security camera te anan enkir chuan Benny hian aro chua puya a pasal hina tangin kol adong zui an fanu chu an hmu ti a hril police te ati boya wangin ngai dam alia zui lana chu ina ho zan lai taka chuan kong khar pui in kikri chuan ati hara zan lai taka chuan an kong khar pui in kikri chuan aron ti hara a pasal amut hilawang chuan entur chuan ama avakal Benny mel mu hlau hle ma se thli wanga ri alo ni a lana chuan nu panun mandun poi chu eng tek lai pot chuan angai to reng maya a thel ti lai eng ma aril ru a pe theilo an chau ka e ronga bol lai te point a pasalin a ming a aron ko vak ma lo chuan chu ngai to na chuan aril ru zong zong chu ala a chung thil zong zong nuwa chuan lana chuan Benny te kot hlir lama in khal phein Benny ron nan hun chu alo ngak ran mai a topa chuan a scooter nen aron lang hlol a in khal chuaka lana chuan a zui ve tu ma dang anam lo lai tak chuan na tak mai in a car nen avaneka scooter tang chuan atla